Awle, khawthlang tuipuia thlasik sangha man lai kan thlir chhunzawm leh ang a. Zingkar a ni a, a la hma ang reng fu mai a. Hetiang hianin lui kamah sangha mantute pawh lui hnar lam panin an han inkar chho leh ta chau chau mai a ni a. Sangha hi lui hnar lamah an man hmasa thin a ni tih kha kan sawi tawh a. Ti hianin vansang lam atangin khawthlang tuipui awm dan hi kan han thlir ang a, tui hi a la nu ang reng fu mai a. Amaherawhchu thlasikah chuan tui a fim chak a ni tih kha kan hriat a pawimawh awm e. Helaia puk te inziahna zawn chak hlek hi suar herawt awmna kha a ni a. Ti hianin lui hnar lam pantute hi lawngleng hian mi chi hrang hrang mai hmeichhia te, naupang te, puitling putar te leh sangha mantute pawh zingah hian an chhuak thin a ni a. Hna chi hrang hrang thawk an awm a, lui hnar lama lo nei te pawh an awm a, chungte pawh chuanin lawngleng hmang hianin an thlai thar te an hawn thin a ni. Helaia lawng rawn kar tupa hi tun tumah chuan a changtupa deuh hlek tur a ni dawn a, a ni lawngah hian ka chuang dawn a, tichuanin khulai atang khan a rawn kar chho a, a thiante nen, a thiante lawngah a rawn chuang a, a rawn kar sak bawk a ni. Tikhanin an han inthlah fel ta a, helaiah hian a lawng a lo awm a, hei tui te pawh a tling pam mai a. Tikhuan a hmanrua tur te an la chhuak a. Helaiah hianin vau kamah an mamawh tur te an dah tha thin a, chung chu an la khawm ang a, tichuan kei pawh ka chuang thla ve nghal ang a, an nghakuai kamna lam kan pan dawn a ni a. Tihianin Rairuang buk kar atang hian aw lawngkarna pahnih an la chhuak a, kei pawh hi mi lak kep ve ni ngei tur a ni, ka karsak ve ngei chu ngai dawn tui a khauh bawk a, tui an paih char char mai a, tling hnem fu mai a tui. Tihian a thiante kha chu an lo han chho ta a, a chhak lawkah hianin ka lo nghak ang a, a rawn inkar kai ang a. Helai hmunah hian changpat te ti hianin an insem dawn a, changpat hi lian tak tak te pawh a awm a, then hi chu a te deuh te pawh a awm bawk a. Hetia balu nena chawhpawlh loh hi chuan a nal lutuk a. Sangha chaw tana tawk tar tura nghakuai han vih bur kha a harsa thin a ni. Chuvang chuan tikhanin balu nen khan an han chawhpawlh ta a, a lo thap ta a, khawih te pawh a nuam ta a. Kan sawi tak Fo ang khanin a then chuanin changpa thi ti hianin a tlawn hian nghakuaiah an vit bur mai thin a, an vit bur lai te pawh kha kan hmu fo tawh thin bawk a. Tikhan an insem ta a, tihian a changtupa tur hianin a changpa thi an tan bung nghauh nghauh mai ti hian ani chuanin i pa chuanin tan bung lovin a tlawn hian a vit bur mai thin a ka tia. Kutana duh lutuk a sihnaah hianin A tia ka sawi tawh thin tho nia chu pawh chu. Kut hi na duh riau nge changpat hi a fei fuat mai a, han sih chhum zung zung hi a harsa a ni. Ti hianin tan bun tawh hnuah pawh hian la tal ngual ngual mai a. Ti hian a rang thei ang bera tawktar zung zung kha a ngai a, a hlui tawh chu sangha hianin an ei duh bik lo va, chuvang chuan tharlam tak a ngai a, hmanhmawh deuh takin ani pawh hi ti hian an che sawk sawk a. Kei pawhin ka zui thla nghal a, kan chhuak ta a, hetiang hian lawng an kar a, thla te kan lak sak a, a changtupa tur a ni si a, sangha hi a man ngei ngei a ngai dawn a, a nghakuai a a lo awk lo palh a nih chuanin kan che fuh dawn lo a ni. Chuvang chuan kan hlauthawng ru dun hle mai a, ani pawh hianin aw lo hi a hlau viau mai a, kei pawhin a awk lo ang tih pawh ka hlau viau bawk a, tihian A changpat sah chhum taka kha an tawk tar a, amah hi a hmel han en hianin a la naupang tih a hriat fu mai a, chuvang chuanin experience pawh a ngah vak ka ring lo a, nghakuai hi kamna rei tawh em, engtik atangin ngei kam tawh tih te kan zawt a, kum hnih bawr vel chu a lo kam ve tawh a ni awm a, kumin hi kum thumna a nih hmel a, chutiang chauh chu la nih vangin experience pawh a la ngah bik lem lo hle mai a. Saw lai sawlin sangha man thei em em mai. Kumin 2022 a thlasik sangha mantu te zinga nghatun lian rawn man hmasatu ber kha a rawn inkar chho ve mek bawk a. Kan veilam sirah hianin mi pahnihin hetiang hian an kuai lian an lo en a, a chawn tawk tar mek bawk a ni. Tichuanin hei a changtupa hianin nizan lama sangha tawktarna nghakuai lian hi an check kual vel a, a sangha tawktar pawh a lo bo daih mai a. Sangha lian chuan a tawktar hi a ei ngei a, mahse a awk lo niin a lang. Khilai hianin sangha man thei kan tih khan kan chhakah a kuai len an en phei ve mek a, nghaler a awk a ni awm a ni. Tikhianin nghaler awk hi chu chaih hian ngai lem lo kan ti a, khi tikhian a la chhuak nghal mai a. A rang ang reng fu mai a kha lai kha, a awk lai tak mai a kha. A han hla deuh si a, fiah fai tak mai a han cover a har deuh a. Tin, kan chuanna lawng hi a che ve dur dur reng bawk a, tui phone avang hianin camera hi a hlaah chuan zoom ngam vak pawh a ni lo a, sawt dur dur duh a. A lian tha ang reng fu ni. Kg khat a tling mai dawn ang a tih tur Rual vel chu niin kan hria a, a bu khi rit duh viau mai a. Helai hian hei nghatun te kan vei lama mite khan an lo awk ve bawk a, a chauh tawh hmel hle mai a saw. Tisawnin a lian vak lo te leh a chau deuh tawh te sa chu len chhuah hmang kher lo pawh sawnin an kut te pawh hian ti hian an man mai a. Heng ang sangha te deuh ho an man hi chu tawktar leh chhawn atan an han hmang thin a. Chuvang chuan len chhuah hi lawngah hian an bang liam a, an sangha man kha tuiah an chiah nung ta thin a ni. A changtupa pawh inti hianin changpat an tawktar ve nghauh nghauh rih mai a, ani hi experience a la nei tam vak lo tih khan ka sawi tawh a. Hetia luia kan kal a, sangha mantute bula ka chet tlat hianin an man theih deuh bik na chhan te kan chik ru ve deuh thin a, an lo inthlau ve deuh hlek thin a. A man thei zual bik te hi chu man thei awm reng an ni e, han tihna chhan tur hi an awm deuh tlat thin a ni. Khalai kha sawi thui tur tam tak a awm a, han sawi zui zel pawh chak awm a. Helai hian sangha chaih an awm a, chuvang chuan he sangha chaih hi kan en phawt ang a, eng sangha nge an awh kan hre thei lo a, an ti chhuak lo a nih chuan chiang takin kan hmu thei tur a pawh ngai ila. Tui a fawn nasa hle mai boat a kal zo chiah a, tichuan len suah an keng a. Naupang te ni saw a awk tupa saw chaih ve dat dat mai a, len chhuah hi lek a har ka tih tawh kha, naupang leh experience nei lo tan phei chuan sangha hi chu chhuah fuh mai mai harsa a ni. Aw chhuak fuh ta hlauh mai nghatun a ni. E khai a lawm dawn hle mai, a lawmpui awm viau bawk e. A awrna pawh saw A kam hnai te a ni. Sangha hi vau kam hnaih pawn te te ah pawh hianin chaw zawngin an rawn vak kual nasa hle tih pawh a hriat theih awm e. Sawlaia naupang tui paihtu saw kan en chiang thin a, a hna saw tlin hle in ka hria a, a awm dan hrim hrim mai saw. He nau hi nau danglam tak ni pawhin ka hria. Nakinah chiang zawk a la en pawh tum ta ila. Tihian e changtupa hi A inkar kual a inkar kual a, nghakuai dang a en leh dawn a, a la man ve rih tlat lo a ni. Tun tumah chuan a changtupa a nihna chhan pawh hi amah base hian video kan siam a ni deuh ber tawh a, a lawngah ka chuang a, helai hian sangha te pawh an tawktar ve a, a sangha tawktar pakhat zawk chu ti hian a lo thi a, pakhat zawk kha chu a bo daih a nih kha. Hemi a thi hi chu an ei duh tawh lo a sangha lian pawhin chuvang chuan paih mai a ngai a tian a la chhuak ang a, nghakuai hi a hruipuiah hianin a tan loh nan a zep bo ang a, chutiang chuan sangha tawk tar loh chuan nghakuai lian kha a man te lo to tham ve a, uluk takin a hruipui karah khan an han zep fel a, tang lo turin an dah thin a ni. Changpat hi nichinah khanin ka sawi tawh a. A hlui chu sanghain an duh lo a, a thar lam thei ang ber hian duh vangin ven ngun ve a ngai a, thlak reng a ngai a, a chaw hi a tla ve thin bawk a, sangha hianin awk kher lo hianin an ei thei bawk a ni. Changpa tawktar lai hi a tawktar hi hrehawmin khawih hi nuam lo mah sela. Maida ai chuanin a tlak har zawk avangin nghakuai vengtute hi an hahdam deuh hlek zawk a ni. Maida ah chuan sangha In maida hi an ei ral chak lutuk a, chuvang chuan an chawl hman lo. Nghakuai pahnih pathum kam phei chuanin vir kual char char a ngai a, maida doctor hunah chuan nghakuai kam hi a hahthlak leh zual bik a ni. Helaiah hianin sangha man thei kan tih khanin sangha lian a awk tlat mai a, a hrui pawh hi a bir hle a ni hei. Hetiang hianin a bir ngut mai a, a lian thawkhat hle dawn tih pawh a hriat theih a. A man tupa, expert tia kan sawi thin pawh hi a fimkhur hle a, sawtiang chuanin ding chung meuh in an chai a ni a, sangha lian man hi chuan chai fimkhur a ngai a ni. Nghakuai pakhata sangha pakhat awk theuh theuhah a lian leh te chu a inthlau em em mai a. Chu chu hre ran chungin he sangha mantu expert kan tih pawh hian fimkhur tak maiin tihchhuah hlau em em chung siin an chaih ta a ni a. A la chak tha viau tih pawh hriat a, hetianga rei tak mai sangha chaih an ngaih hi chuan a awhna pawh la rei vak lo a ni tih ring ta ila kan ring sual lo awm e. A rawn lang deuh zuai zuai tawh a. Thaichhawni nu lian a ni mai angem tih te pawh hi rilru a awm deuh a. Thaichhawni nu hi tunlai hianin zing lamah lian pui pui an lo man thin a. Han hmu fuh ila cover pawh chak awm viau mai a. Aw nghathem tleng a nih hmel e, nghathem tleng lian a nih hmel tlat mai. Len suah suah tum miah lo mai a, ka kut ngei hian ka man dawn a ni a ti tlat mai a, expert tih takah. A ni hi a bawn riau a ni. Tichuan a ke pa an chawi a, aw pial leh ta. Fimkhur a ngai viau a ni. A ke pah khan hling a awm ve deuh reuh a, tin a nal hrim hrim bawk a heng nghatem tleng ho hi an beh kan ti mai a, a thang zul thei a ni. Saw nghak kuai hrui te pawh saw an tat nasa thei khawp mai an beh hi. Umm a rek fuh ta e. Tichuan chuanin a la chhuak thei ta. E a lian thang reng fu mai hei kg 10 bawr vel chu a ni mai ang a a lian ang reng hle mai a han en ula hei a man tupa malpui ai hianin a lian daih mai a ni chuvang chuan patling bawp pakhat aia len chuan kg 10 chu a tling ngei tura te pawh kan ngai ngawt a. Bawp lian deuh leh bawp teh deuh te pawh kar chu hla viau tho ang a. Ti hianin nghakuai lian a awk a kha nghakuai pawh kha kan hmu ang a, a kam sirah khanin a in awk a ni. A hlawhtling fu mai a, heti hi chuan sangha dang pawh man lem lo pawh ni sela hlawhtlinna thawkhat chu tling ta tho tho a ni. Kg ah 350 a ni a, nghatun te nen A ret hi a inang vek a, nghaler pawh kha hei tah hian a bulah khan an dah rawn khai lang zuai naupang hianin nghaler pawh kha a tui hle dawn mai a, heng nghathem tleng pawh hi a tui ka ti khawp mai kei chuanin nghangiai te hi chuan tluk lo tak a ni a inhan hleih. Nghathem tleng hi sangha hrisel tak mai omega 3 pai tam kan tih chi kha a ni a, a thau pawh hi hrisel em em mai a, tin a thau hi a tui a ni. Ngangiai nen hi chuanin a sa hi a inthlau ka ti khawp mai a, masala te nen han siam ila vai siam deuh a siam a ngai a, a hang pawh hianin a tui tho, a hang a siam a a tui dan chu rawh hmui vek ila tichuan a tlawrh dup ta maw tih ah purun sen leh an thur hmui nen han chhum ila a tui em em mai a, tin vai siam a siam pawh hian tui bawk a, sangha tui chu ni. A sa hi sangha lian sa tih takah hianin nghathem tleng sa hi sangha tui pawl a ni tlat. Chik tak hian sangha hi ka ei ve thinin ka inhria a, helai hian nghatun ni chin a naupangin a man kha chiang deuh takin kan han en ang a, tichuanin lawng tui paih tupa kha a ni a ni hi hei a hmel hi han en ula a hmel kan en vang vang hian he naupang hi naupang eng emaw tak a niin ka hria. Ih, mi ropui tak a ni ang tih lam kha chu ka sawi thei lo mahse mihring nghet tak, mize nghet tak mai mahni hna rinawm mi tin mi taima tuar chhel ni turah ka ngai a ni ka hmuh danah chuan hei hian sangha man kha a nia Liansuah ti hian an dah a, an thlung nung lem lo a ni hi haw hman tum a ni maithei ti hian an dah thi mai a, a chhuah te pawh an hlau a ni mahna. Tichuan, kan vei lama kamtute tia kan sawi kha ni an ni hi. Helai hian naupang tui paihtu bawk khan a paih leh chauh chauh mai hei a che zia reng reng mai leh a thil tih hi tih tak zetna hi nei tlat hian ka hria. A tawng tam lo a ni he nau hi ka chik ka chik bawk a. Changtupa pawh a rawn vir kual leh ta. Umm tihian a nghakuai a en zo tawh a ni chinah khanin tunah chuan a tawktar lehna ah a lo awk ve ta tlat mai. Eng sangha nge aw ang aw changtupa a rawn che ve dawn ta e a tawp lamah changtupa a rawn che thin e khai saw phu leuh leuh mai a umm boruak an hip tir a. Boruak hip tir hi pawimawh a, sangha hi. Boruak an him that loh chuanin an chak rei riau a, chuvang chuan boruak hip tir dan hi thiam a ngai a. A suak lai tak hi a lang mawh thin a, a chhan chu lawng hi lo kar tun awm lo a, keiin camera ka lek bawk si a, khatia han suah zawng khanin lawng a lo inpaih vet thin a, chuvang chuan a kar tun awm loh chuan a suak lai hi lang chiang thei thin lo a ni. Tisawn a rek bet a awk nghet ve deuh pawh a ni maithei thenkhat hi chu a awk nghet lo thin a, len chu a han suah rual rual te hian a pit mai thin a, e hei hi chu awk nghet ve deuh a nih hi. Te chhe lutuk chu ni lem lo a, a tui tawk ve viau tho ang hei te pawh hi ti hian aw per nalh nalh mai a hei. Thar lam nasa mai si a han chhum nghal ila a tui hang haw va chak awm khawp mai. Ti hianin ani hi chuanin haw mai a la tum loh deuh vangin sangha hi tuiah hian an chiah a. Nakinah vaukama kai hunah remchangah a luah hian an thlung leh anga chutiang chuanin a khawi nung dawn a ni a. Helaiah hian sangha te pakhat chu lo awk leh a kha, a te hi chuan ngai pawimawh vak lo tikhianin en pawn en tha peih meuh lo a. A chhan chu thlasik sangha man season ah hi chuanin sangha lian hian rilru hi a la viau ve tawh a, aw a hlingin a chhun a ni, a na ti hle mai kha, thing vat vat mai, nghaek bak a nih dawn hi, a perh rang ang reng si a, a chhun a na bawk si a, e nghaek bak pawh hi kuai lianah hian a lo awk ve tho a nih hi, an indaih zai khawp mai, tunah khanin nghaler pakhat a chhuak a ni. Ve tlat mai a, nghaler hi a chhuak mawh hle a, nghakuai hian dawlh thin a ni ngai a. Tuna mi kha chuanin a hmuam fuh lo hle aniang a chhuak daih mai a, nghaler sa hi a tui viau mai a, kei pawh hian ka duh a, nghaler hi sangha tui leh hrisel an ti a vai ho pawh hianin an duh in an ngaina hle mai a, a sa khal tha a, a hang hle bawk a ni. Nghathem tleng lian chu A lian tha hle mai. Tihian nghatun pahnihin man bawk a hei pawh hi hei an la thaw a ni. Tikhan an haw dawn ta a, khang kha zing kara an sangha man a ni a. Nimin tlaiah changpat an tawk tar a, sangha te nen tichuan khu nghatem tleng lian leh nghatun te nghaler te kha an man ta a ni a. Vawikhat chiah an en a, an haw ngang a, chhunah an chawl a, then te chu an chawl chuang lem lo a. Tuna mi tak hi chuan hna dang hi nei a, mistiri ve deuh reuh a nia, hna te an thawk chhunzawm leh daih a, tichuan tlaiah va en leh thin ta. Khatiang khan sangha khan man a, an hlawkpui ve viau a ni. An inhlawhna nen phei chuanin sangha man kha to tham ve dawn a, a lian phei kha chu a buk a hlawk si a. Tikhan tun tuma kan thlir ho tih chu khang kha a lo ni leh ta a. Tikhuan tui kawngah an haw vang vang a, kei pawh tihian helai kawngah hian ka haw phei ve ang a. Video dang kan thlir chhunzawm leh zel thei turah i ngai ang aw.